Lali suwa Krista ringang u ziak tu sang te Ronald Johanna bung thum chang som thum palia tanga thum ruk pathian tir chuan pathian thu asoi thin ani chuan te kherin tharau apesi lo pa in fa pa amangaya akuta engkim apeto tu po fa pa ring apiangin chatuana nunna an nei to nima sela tu po fa pathu oi lo apiangin nunna an nei lovanga pathian thin ur an chunga a om reng zok ani atia chatuan nunna nei hi mi zong zong du ani vekang chutiang kan ni vek awang chuan rin na a om lo po hian eng tin tin emo pathian khongai na donga riat thiam na an chan thei na kong chu an ngai tu ruwe vek thin ani hi kan riat tura poimo em chu keima ni fel na le thil ti eng ma hian pathian lom na asiam mi lo misual thiam lo chang vek to kan ni a fel na le that na hi kan nei to mi lo alo ni zok rin na a kan om lo awang hian he khovela kan lo om chung hi chuan sual hi ti lo theil lova in ngai na nge tak kan nei thin ni he in nga na kan nei lo chu na hi cross thu rin lo na atangin ani kan felfam kim veke ti na ero ani lo ma se Krista thi na a thi ve to kan ni ring tu chuan sual athi san to ria in sualin ain ti bol lo du to lo thin ani zok kan sual na awangin chandam tu kan mamo a chu mangai tu pathian chuan minron peto ani pathian fapa isua chuan kan sual zong chu ama a in belin crossa alo thi pui to a athole nun chu kan nuna min lo ruat sak to zok ani kha he chanchin tha ringa nun pui tu kan lo ni hi ama kan rin na chu ani sual putak sa chu crossa khen be in ti hlum alo ni to ani kha sual na hian kan chunga thu anei to mi lo ma se mitam zok ril ruwa chuan sual hi lakol tlatin kanin ngai thin thole nun min pe ka hian sual atel ve to lo chu nun chu ani pathianin kan nei vek adu chu sual hian kan ngai tu an a lo lan bak hi ti thei anei lo thurwal pui lo mai hi kan lo ti tur ani ma se sual hian kan chak zong tak manga min thlem thluk hi atum renga chu taka chuan ne na kan chan na lalpa lam en lovin ma ni lam in en zokin thlem na kan tlutamai thin ani hi riat lo na awangin mitam tak an borala reto mitam tak po rin lo na awangin an boral mek bok ani sia boral te zinga kan tel lo nan nun na Krista rin na yomang u engti kong ma hian Krista lovin pathian hnen thlen ngai na om lo lal iswa hi kan mamo ber ani ama lovin engma kan ti theilo misual le thi kan lani reng lai khan Krista a min lo tinung to a rin na a chatuan nun nei to kan ni ang ngein moi tak le thiang hlim taka kan lo ve hi apoimo ber chu ani van kai nan hian man rot hadang le poimo hi a om mia lo lal i suwa chau hi kong le thu tak le nun na ani mi in lali suwa
anei to chuan amamo engkim anei to ani ama kan lorin na chuan pathian tharau thiang hlim chu kan chunga alo oma chumi zara chuan thil tha kan lo ti thei to bokani pathian tharau hi a engamo lai chau pek kan nilova apumin thil ti theina nen keima ania alo cheng to mai thin keima ani hi chawle da anga te loin ngai thin mai la kan chunga om tharau hi a chaw ve chin ei ngai lo ti hi ria ila ama rin na chuan huai takin i omang u pathian fapa i suaring tu chuan chatuan anun na anei reng to ring lo chuan a fel na om chhun chu anei miau lo awangin thiam lo changsa reng ani jok pathian ma a kan din vek hun hi a thleng har hian arin om to lo chumi huna chuan kan thiam channa ni tura pathian in min pek a fapa ring lo tu te chan chu arap thak khopang poitia ngai dam dilin omzia anei to lovang pathian chuan leya kan thlamuan na tur le chatuan nun kan nei na turin afapa min pe a ama a om hi kan him na le lom na ber ani Johanna bungriat chang somni pathum le ni li tinani chuan an hne na nangni nuai lama chuak inni keizong chung lama chuak kani nangni he khovela chuak hi inni keizong he khovela chuak hi kani lo chu wangin in hne na in sual nei rengin in thiang kati kha ani chukani ti in oilo chuan in sual nei rengin in thimolang atia lalpan malsom chewro se